Tunah hian Pangkhua an lut fel ta a, an thianpa Zata kan tlawh dawn a, ani tlawh pah hian hetah chhimtuipui lamah an chhuk thla leh dawn a, mahse an in hi ka chiang ta chiah lo kawn kawn atang hawn a peng thla deuhin ka hria a hla lutuk lo tlawh kawn velah mai khawn a ning kan hri ka ka hria a ni umm a lo feh daih em lo chu maw ah dariat maw mahse beih hma thei em a hei ni sa tak tak hma maw a kawng hi lo nuam tawh em a nih hi a. Zataia te kha awi kha aww helai mi hi tawh chuan chhi lang aw helai vel hi ni tlat in ka hria scooty awm zatai te in kha khawlai nge kha zatai thanga te in kha aw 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 lo free lawk. Tunah hian a kawn kan thleng a an thianpa te in chu helaiah hian tlan tlang tur a ni tawrh a thawmhnaw dawr a tia e thawmhnaw dawr a awm ang a tih maw helaiah hian zatai te in kha khawlai nge kha zatai thang a e helai zawk hi maw khawnge mah a awm em. Sawtah sawn kan thianpa Zataia fanu lo lang a ni. Lalmalsawmi a nia chuan an nu lo awm bawk a hetah hian Zataia pa a nia chuan hei hetah hian thianpa Aizawl College lama OB thin Secretary tawrh a nih a hma khan SS SU a tel tawh bawk a tawrh SU ah khan kum engzah nge i awm hman kum khat ah chungah lo lang hlawl bawk a khi ah hian tunah hian thingpui kan in ang a chuan chhimtuipui lamah an chhuk thla dawn a ni AC kan chiahna hmunah ti tawh mai ang tawrh umm ah khami tum kha chu a buai thlak a ni lo kal teh. Changkang tawh bik em ai. Sanghni. Tunah hian Pangkhua kan awm mek a, chhum hi a zing deuh hlek nain heta tanga lang thei ho hi kan han en vel dawn a, hei kan thianpa Zataia'n min hrilh dawn a ni. Chuan khilai tlang khi eng nge tih kha? A tlang Thau tlang a lo lang a, aw a sang ber khi Thau tlang a nia chuan. Chuan khu laia khua rawn lang khu Bung tlang khaw thar a nia. Bung tlang khaw thar maw? A awmna tak khu Nukai tlang an ti a ni ta a ni. Nukai tlang aw. Chuan khua la lang em dang? E e heta in a awm aw lang. Bung tlang khua. E Bung tlang khua pakhat a a a lo lang bawk a. Chuan hetah hian kawngpui khut lai a lang deuh riak khu chu ih Myanmar lampang ho rawn laih tawh tawrh i ti kha. Aw Myanmar ho ina an rawn laih tuna Indo Indo Myanmar trade route a nih chu. Aw e chuan khawlai nge tlang sang pakhat kha a lang em? Aw khi lai tlang khi. A tawp ber mi hi. Khi lai khi Chiriang tlang. Chiriang tlang kha a ni. Chu ni ta ni. Hei lo hi khaw dang a la lang em helam atang hian? Ta tang hi chuanin i sia lam hi a lang thin a, sia lam tak hi tunah hian chhum a zinga a lang thei chiah lo a ni hi. E khai a lunglen thlak hle mai a, Sanghnih sawm pakhat an kalna Pangkhua kan let leh ta a ni. A chhum hi tawrh pawn tawh em a ni. Tunah hian thingpui kan in dawn a ni hei cake thar lam tak mai min pe a min intir a hei ei nasa khawp mai ti ti nasa bawk sia chungah hetah thianpa zataia a lo awm bawk a chuan coffee coffee kan in dawn a ni tui dawn nia adventure. Tunah hian Pu Chawngkhupa Bethel na tlangah khan kan kal dawn a hetah hian ah kawng chho ah hian kan chho va hetah hian zawngṭah an lo ngah ngang mai a rah hnem khawp mai saw sawtah pawh sawn a tha a tha a ni zawngṭah an ngah khawp mai helaiah hian. Chungah khian ha hip in nichin ah sawi tlat a rah hnem hle mai a ti ṭih ṭih mai a ka hrethiam chiah lo a hei chu a rah hnem nge hnem lo pawh chuan hei kan kal dawn a khilai khian kan han dil dawn a ni tuipui kan la kal dawn a phawngpui kan la lawn dawn bawk a eee khai vawiin chu a la tam khawp mai program. Tunah hian Pu Chawngkhupa Bethel na tlangah an lawn chho dawn a, chungah pawh khi kut hnung suih meuhin chho tlat tawh. Chuan hetah hian sangau kha a lo lang a, sangau leh pangkhaw inkar hi a hla vak lo va, kawng a lo tha tawh khawp mai a, kan duk thla par par a ni. Chuan. Hei khan chho chhin dawn a Tunah kan la chho mek zel a hetah hian tui lo haw a tui a that hmel khawp mai a pangkhua chawm tu mawn le he lampang hi tanky hi aw in te ah pawh hian duh chuan a lo thlen thei a ni Bethel tur te tan. A khilai hi mawi nih khi khilai chho lai tak hi. A nuam asin aw grass rah kha ke dam tawh i phei chu ke lawng in ka kal a nuam rap le a hrisel dawn lutuk ringawt grass rah hi maw a grass hi a nem thak bawk sia. A la khan kan dah dawn nia. A ni maithei. Zatai te ui chu a bawn hle mai a muthilh dan chu a a thleng a delh hmiah mai. Savawm a ang em em leh nghal a. Tunah hian tuipuiah kan chhuk thla dawn a ni. Ding lampang hi nia. Sawtah sawn school a lo awm a, chulai saw sanghnih 11 kan kal a, Aizawl college anga kan kal a, kan riahna khanin ka hria a, chulai bak saw chu school a awm lo in ka hria helai chhuk thlah chuan maw chuan helamah hian tuipui lampang kan pan thla dawn a, kawng hi hmana kan kal ai kha chuan a zia an tia mahse an khu dawn teh mai a ni an tia enge maw kan lan dawn hian paw chho hrup lo chu maw mahse kal ve takah chuan han then ve reng reng kha a lung len thlak hrim hrim a zuk kal ve hrim hrim kha kan duh a kan kal lui dawn a enge maw kawng hi a an zel dawn a ni a ro tawh khawp mai a. Tlem 12 nia Pangkhua atang hian up down chuan 24 ni mai a 24 tawrhhlelh awm tho mai a tawrh a sa dawn bawk sia mahse kan kal Lui duh ni. Umm kan duh tawk rih phawt ang. Tunah hian chhimtuipui kan thleng ta a, kem 13 tling lo deuh hret an tia. Kawng hi chu hei tlan theih ve khawp mai rih lai tak chuan tun hma a kan kal nen chuan inthlau tawh khawp mai a. Tlan thla chhin ve reng reng aw dawr te pawh awm ni ha. An tha vel chin ang aw hlawk hian aw Rin aiin a va an rawk nasa ni maw tawh An bauh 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 lo khawp mai. A bauh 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 lutuk lo rin ai tak chuan. Nuam vang vang ve saw ti lamah sawn foreign a ni foreign. Ai yana foreign nuam a nuam khawp mai tui a dai kai thei mai dawn mi a tui va tlem ve sawt khawi lampang maw a engtia inrina lai maw a inrina lai tiau nena insutna lai chu a. An lut khawp mai dawn a ni. He lampangah hian Tiau vei lamah hian a nia chuan he lampang hi Lunglei district a nia he lampang Myanmar he lampang hi Lai district a nia chuan hei heti hian a in sut na lai tak chu helai hi a ni ta a ni helai chu li thuk ve khawp mai an tia balu in la nasa khawp mai hei. Chuan lungsum kha saw lampangah sawn a awm a, bike a kal thei ang an tia chu chu aṭang hian kan phei ang a, lei saw kan kan ang a, kan va kal phei dawn a ni. Hman deuha en kan tum lungsum sanghnih sawm pakhata en kan tum kan en tak loh kha va en ve hram kan duh a, chuan kan haw chho anga phawngpui tlang lam kan lawn leh dawn a ni. Hmm. Sawtah chuan bike kan dah tawp a kawng hi tlemin a khawk rawk deuh avangin a uiawm kan tia hei helai hi chu lo dup khawp mai a kal chak a har khawp mai ke phil thuk thuk mai a chungah pawh saw kal hnak hnak mai tunah hian Lunglei district lamah kan awm leh tawh a ni. Kual khawp mai tawh rawh chung. Khaw lampang e aw lungsum chu awm ang aw. A awm dan hmang pawh kan hre lo a. Kan kal tawp a. Hriat kan hre zo nge maw. Khawlai vel ang e awm ang le. Khawlai vel ami khu ni mai lo maw. Lung a awm em. Balu lang chu ni chuan. Tunah hian lung sum awmna kan hre lova kan zawt mek a. Kan tawng kan inhriat that theih loh vang nge ni. A ring lutuk a helai lui suar ri hi ka lo phei ang a ti mai kan hria hei. Inbet tur ringawt a han inkoh phei mai chu Maupu ma rawn phei chu. A inthlahrun awm ang reng tih vak ain a awm si lo a. A rawn phei dawn hrim hrim nge chu ka hre lo va, lung sum awmna kan hre lo va, kan zawt a ni. Khi lampang velah hi chuan awm mai chu kan ring a. Hei hi chhimtuipui tawh. Tunah kha ka inhrilh fel chiah a, thlang lawkah khawn a nia tia lungsum awmna min rawn hrilh turin sawt atang sawn rah leh lampang atang sawn a rawn in pawt phei a, a inthlahrun awm bawk sia, a lawmawm ang reng bawk sia, kan tawng kha inhriat hleih thei si lo a, tui ri nasa lutuk a, lungsum aw khulai lawkah khawn a ni mai tia a va lum ve thin pa. Kan thleng ta hmun chu lungsum tih pawh helai hian rawngin tlem te a lo la inziak a. Seng reh deuh tawh a nih hi. Helai vel hi chu tui tui let lai chuan tuiin a chim vek a chuvang chuan a rawng pawh khi a daih rei vak lovang a chuan hei chhimtuipui khania thlang ami hi engtin awm chiah pawh ka hrelo lungsum hi engemaw helmet chu keng ve teng. Enge helai zawk hi mi atanga chhoh tur hi mawn ni enge awmzia ka hre chuang lo kan en chhin tawp deuh tawp mai ka hria a thuk ang chu aw khulai vel chu a petek thla daih ang e aw helmet te hi an thlo ang a. Lung sumah chuan kan la awm mek a, sangha an man nasa ve khawp mai, sangha tui hle turah ngai la chuan a mawi khawp mai a tawrh te hei awm tha ruak mai, helai vel chu a thuk ve vang vang viau ang, lung sumah chungah lo awm mek a ni. Helai te hi ka pu kha rawn phei leh tawh a ni maw chu a len deng lai te pawh en chak awm alawm tawh den pui ni leng mi hman turu mawi khawp mai eng erawh thla ka lo lang chu hetah hian maw. Lung sumah chuan kan awm mek a hei hi nia hei artui dahna ni awm tak chu a ni an thianpa sawi ang deuh khan chuan hei hetah hian lung sum tih rawng engin alo inziak a mahse a reh deuh hlek tawh a nih hi helamah hian helai te pawh hi kual nasa khawp mai a petek thla nge aw mahse aw nal dawn ni aw. Thlang lampang hu the great the great thu ka ni tawp a thu khawp ang le. Lungsum helai phei chu a umm danglam khawp mai tuiin kum tam tak a lo hreuh tawh hnuai insiam aniang a. Saw lampang pawh chuan mawi khawp mai. Darzo lampang hi lawngin a chhuk thlak theih loh mual lianpui lamah ah mual lianpui kai lamah suar chhe deuh mai a awm a tia lawngin an kal ngai lo a tia. Mahse eng eng emaw rafting vel tih nan chuan a nuam phian mai thei a. Eh saw ka pu pawh thlir vang vang mai. Man teuh tur a ngai ang aw. Kawh hei. Lungsum lam atangin kan haw leh tawh dawn a. Thlauh vel awm em lo en chhin pah lawk. Aw ka ak. A va han sa ve. Drone chu kan khalh tawh lo mai ang. A thla pakhat tlem a chhia a, ka confi tawh lo tlat. Tui a tlak hlauh chuan an thlir liam ringawt dawn tlat mai. Chuan chuan fimkhur tluk awm lo, khalh tawh lo mai ang, a lang chiang tho in kan hria. Tunah hian lei kal kan kal kan kal kai leh dawn a. Lungsum pawh kan en zo chiah a ni. Aw lungsum kan en zo chiah a. Helai lei hi a dai kai man a kal kai man kha lo awm a kan lo hre lo a helai khian min dil a cheng sawmnga kan pe a ni aw lak saw te khan lo lak chhun zawm mai rawh chuan helai sawn ka lo nghah leh cheng a maw chuan keiin heti lai kha maw. Ngam pep pep khawp mai bike chuan Jordan El Jordan tunah hianin a rawn Bike a rawn khalh kai leh dawn a ni helai bridge ah hian. Express chhuahna. Bon khawp mai bridge hian an lo siam a. Tunah hian chho leh tawh dawn a. Lampa hui nge trading nge tui an la mi i la em i la em a lang dawn mi lang lo hrim hrim. Kulai khuan eng eng nge an tih chu kan hre chiah lo a thil trading lampang chu a ni tawh a kan chho leh dawn a ni a lum hle a ni. Tunah hian Zatei te school lamah an kal dawn a ni a, an chho ve chin dawn a ni. Khi khilaiah khian kan haw tawh dawn a, amah han hmuh leh hram kan duh a. Hei field an nei tha khawp mai. Field ah tlan lut tam reng a, a dik tur a ngai ve tawp ang. Sports sports te dawn a ni hei. A dik lo nia nga tawh. Ka hre lo. Tunah hian hei Zatai te school eng tin maw tih Ralven Middle School. Aw tunah hian Ralven Middle School ah kan awm mek a hei hetah hian far a lo awm a far awm tawh hi chuan hmun hi a vawt thaw khat tih hi hriat a awm nual mai chuan hei an thianpa an han tlawh leh zuai a ni haw hma chuan a chhakah khian high school tawh high school a awm a. Chuan hei school hi an tan leh tawh dawn a, helamah hian staff room eh hei headmaster room a nia ngawr a ru sung naupang awmna tak kha chu a chhak ami kha ami eh eh khilai mi a khilai building kha tawh chuan an lut sap sap in ka hria eh eh saw saw sawn sawn an lut phei sap sap alawm umm. Aw e aw vawiini tang hian an tan a ni school an kal fu khawp mai a school an tan ni ngeiin kan an kal a chuan tihian Phawngpui tlang lampang lawn an tum leh dawn a an kal leh dawn a ni an duh tawk rih phawt ang. Tun hi kan haw tawh dawn a saw sawtah sawn naupang a lo inkhel nasa ngang mai a chuan hei hetah hian keeper saw a te bawk sia goal a zau ngang mai a a goal hma thei ngawt ang an lawmawm khawp mai chuan hei hetah hian airtel tower a lo awm a signal chu tha vang vang tak a ni kan awmna chu. Lehlam keeper pawh saw. A ni a ni A nih saw lehlam phang keeper pawh khaih a. A te ten keeper tir a mawi. A te te keeper tir thawp a ni. An lawmawm. Um tihian an haw chho vang vang a Phawngpui tlang kan lawn ang. Tunah hian Phawngpui tlang far park thleng tal kan han kal dawn a. Hei helaiah hian ding lamah hian cheu cheu ral lampang kawng kha ania chuan tihian a ngil zawng hian te kan kal anga chuan umm lampang hian kan kal dawn a ni bike hi chuan a harsa vak lo turah kan ngai a chuvang chuan an kal hram a zaninah hnah chhiah lah kan riak anga chuan naktukah Aizawl kan tlak tawh dawn a ahh kan rei hman dawn chuang lo a far park ah hian helam pang kal ve tak ah chuan kan ti hei a han kal hram a ni. Tunah hian Sente fiang kan thleng a. Hei kan hmaah khian Phawngpui tlang chu a lo awm lurh tawh a mahse thla zuang kham lampang kha a ni lo khi lampang hi a lang thei chiah lo a thla zuang kham hi he lampang atang hi chuan a lang chiah lo a ni a lang hlei thei lo a khua hi a ro tawh bawk a a kawng pawh khu thei khawp mai ah post theih seng tawh tikhan post zuai vel theih seng post theih dan hi ngaihtuah ngai a ni a loh pawn video kha tam chak lutuk a maw a ngaihna awm lo reng reng khulai kawn deuh thleng khawn la mai rawh aw. Hring deuh dep dup hmuh tur a vang khawp mai. Umm. Umm.